Pathian lehkha thu kan himna tih zain chu kan thupui a ni ang. Chang inhlahna kan Bible Bible chang tam tak zainah hian chhiar chhuah kan tum dawn a, chung zinga mi ka rawn dah chhuah hmasak ber chu Zawlnei Musa Bungriat chang 11 atanga chang 13 hi a ni a, screen ah te kan hmu thei tura ka ngai a, i lo chhiar ang. Lalpa Pathian thu chhuak chuan ngai teh u, ni te chu lo thleng mek a ni, chung ni ah te chuan ramah chuan ṭam ka tir ang a, chaw ṭam na ni lovin, tui ṭam na ni hek lovin, Lalpa thu hriatna ṭamna zawk chu tin tuifinriat aṭangin tuifinriat leh hmar aṭangin chhakah pawh an vak vai ang a, Lalpa thu chu zawng turin kil tinah an tlan ang a, an hmu lovang. Chumi niah chuan nula leh tlangval ṭhalaite meuh pawh tui halin an thi dang ang. Thuthialin kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Unaute u, Kan Pathian chatuan thleng a hmu tlangtu chuan khawvel hun tawh dawna thil lo thleng tur zawl emaw sa hmangin tunah khan a puan chhuah tunah khan a tharin kan han chhiar leh ta nih chu. Nakinah chuan mi tam tak te Lalpa thu zawng turin an tlan dawn. Rilṭam tuihal nasa tak mai mitin te nunah a lo thleng dawn a, chaw ṭam a ni dawn lo, tui ṭam a ni dawn lo. Lalpa thu hriat chakin mi tam tak hi tui halin Pathian thu Pathian thua tui halin tuifinriat atanga tuifinriat lehlamah chhak atangin hmar atangin chhak lam thlengin an tlan vel anga an vak vai anga Lalpa thu chu zawng turin kil tinah an tlan anga a ti. Engtin nge niang? An hmu dawn em? Hmu dawn lo em? An hmu lovang a ti. A van lungchhiat thlak em tiraw? Pathian khawngaihna leh zaingaihna zarah chu hun chu tunah hian a la thleng rih lo a ni. Lalpa thu kan la zawng hmu thei a, Lalpa thu hriat chak a rilṭam a tui hal zawng zawng te tan tunah hian zawn hmuh theihna hun tha Lalpan min la hawn sak avang hian kan Pathian hming thialim fakin awm rawh se. He min khuhtu boruak rih tak mai Covid 19 hrileng rapthlak tak mai pawh hi unaute u kan tan malsawmna ah lo chang sela, Pathian min zawn tirtu ni sela, a tlai hma hian Lalpa thu hriat chak a rilṭam leh tui halna chu kan zawn hmuh theih lai ngei hian Kohhran member zawng zawng te leh ngaithlatu mipui zawng zawng hnenah a tharin lo thleng hram rawh se. Amen. Sakha zanga 36 kum October thla ni ruk ni khan Belgium ram Vilvoorde lal in kan tiang chu lal in ropui tak mai bul hnai te ah William Tyndale chu mei a hal hlum turin an dawhsan ah chuan ban an phun a chutah chuan an an tawn bet a. Tichuan, sorkar thuneitute tirh angin a nghawngah ban an ṭawm beh hnuah chuan a nghawngah hruiin an va rek ta a, an rek hlum ta a ni. A thih hnuah chuan meiin William Tyndale-a ruang chu an hal zui ta a ni. Engvang nge William Tyndale-a chu chutianga hal hlum a tawh tak mai le? Enge tihsual? Hei hi a ni, Halhlum a nihna chhan chu Pathian Lehkhabu Thianghlim Thuthlung Thar Greek tawnga inziak chu English tawnga a lehlin vanga halhlum a nih chu a van rapthlak em ti rawh u. William Tyndale hi Oxford leh Cambridge University a zir chhuak a ni a, Pathian thu a zir a, Greek a thiam em em mai a tichuan College a han zir chhuak a ni. A zirlai atang chuan Pathian lehkha thu Greek tawnga inziak chu a zir a, a chhiar a, ngaihnawm a ti em em mai a. A Bible chhiar atang chuan Lal Isua Krista a chher chhuak ta a ni. Chu Isua a Bible chhiar atanga a hmuh chu mi zawng zawngin hmu ve se a duh a. A tawng hmanpui, sap tawng hre zawng zawng, English tawng hmang zawng zawng ten Greek tawng chhiar thiam lo pawhin anmahni hnam tawng ngeia Bible chu an chhiar ve theihna turin Bible ka letling dawn a ni, kan tawngin ka letling dawn a ni tih thu tihtlukna nghet tak mai William Tyndale chuan college a zir lai a zir lai atang chuan thu tihtlukna nghet tak mai a siam ta a ni. Heti hun lai vel hian English ramah puithiam sakhaw rawngbawltu puithiam zawng zawng ten Mipuite chu Pathian thuin an kaihruai lo va, pipute thu rochhiah inzirtirna ang mai maiin mipui an kaihruai a. Mipuite chu Pathian thu an tui hal a, mahse Bible chhiar tur awm bawk si lo. Greek tawng te, Hebrai tawng te chhiar thiam chauh khan, rawngbawltu a zir chauh te khan Bible khan chhiar thiam si a. An duh duhin Pathian thu an hrilhfiah a, anmahni hlawkna turin rawng an bawl a ni. Chung chu William Tyndale-a chuan a hmu thei lo a, Pathian thu thiamte nen Pathian thu amah ngeina a chhiar atang chuan a hnial thin a ni. Inhnialna te pawh a tel thin a, tum khat pawh an ti. Pathian thu thiam tak theologian pakhat nen hian an inhnial a ni awm e. Chulaiah chuan Pope chung hun lai chuan Roman Kohhran ina khawvel pumpui enkawl leh kaihhuai lai kha a ni a. Pope Thuneihna dik lo tak mai leh Pope ina thuneihna khawvel ringtute an kaihhruai dan dik lo a tih dan te kha a han sawi a, Pathian thu atangin an inhnial ta a ni. William Tyndale-a chuan Bible atang zel mai Pathian thu dik chu a tarlang a, a tawpah chuan a hnialtu chuan hnial ngaihna hre tawh lovin hetiang hian Pathian sawichhiatna rapthlak tak mai a Pathian thusawipuipa chuan a sawi chhuak ta a ni an ti. Pope nei lo a awm ai chuan Pathian dan nei lo kan awm hi a tha zawk ang kan tan, kan tan a tha zawk ang tiin a sawi chhuak ta a ni. Chu chuan William Tyndale-a thinlung a khawih ta em em mai a, Pathian leh a thu a hmangaihna avang chuan a insum zo ta lo a, hetiang hianin a tawng chhuak ta a ni an ti. Fox's Book of Martyrs tih lehkhabu phek 11 leh 12 ah khan hetiang hian William Tyndale-a tawngkam chu chiang takin a lo ziak a ni, I defy the Pope and all his laws. Pope hi, Pope thu hi kan ti ang chu, ka pawisa lo, a dan te pawh hi ka pawisa lo a ni. Pope pawisakna ka nei lo, A dan te pawh ka pawisa lo. If God spares my life, Pathianin ka nun hi a zuah anih chuan, it will not be many years before I will cause every boy who works on a farm plowing fields to know more of the scriptures than the Pope does. Hetiang hian letling dawn ta ila dik theiin ka ring. Pathianin ka nunna a zuah anih chuan, Kum tam tak a liam hma ngeiin lei lehna hmuna hnathawk thin, lei let thin mipa naupang zawng zawng te chu Pope aia Pathian thu hre zawkah ka siam dawn a ni tiin Pathian rinchhanin William Tyndale-a chu Pathian a hmangaihna avang rilrunna lutuk chu a inhrosa a au chhuak ta phawng mai a ni an ti. William Tyndale-a chuan a thutiam a hre reng a. Tichuan Bible lehlin hna chu thawh a tum ta a, mahse chu a thil tum chu England ramah a ti thei dawn lo a ni tih a inhria a ni. Chuvang chuan Germany-ah a tlan lut ta a, Germany-ah chuan chu lehlin hna chu thahnem ngai takin a thawk ta a, 1525 kumah a let zo ta a. Chumi hnu a kum leh ah 1526 kumah an chhu ta a ni. Vanleihthla takin hei hunah hian lehkha chhutna khawl a lo chhuak tawh a. William Tyndale-a Bible thar lehlin thar, thuthlung thar, Greek chauh a awm thin a kha English tawngin a lo chhuak ta a nih chu. Sumdawng mite tanpui nen chu chu England ramah a rukin an tawlh lut ta a ni. Chu chu miten William Tyndale-a English Bible thuthlung thar lehlin thar chu an lo hmu a, An lawm em em mai a, an thil neih ro hlu tak tak mai te an thal chur chur mai a, Bible chu an lei a ni. Mahse chung hun lai chuan Bible neih kha Kohhranin a khap si avang khan chhun engah pawh Bible an chhiar ngam lo a, zanah a rukin sathau khawn var te te nen Bible chu thahnem ngai takin hlauthawng chung chungin Pathian thu riltam tui ha lutuk a nih avang khan Pathian lehkhatu chu a rukin an chhiar thin a ni. Chutiang chuan sakhaw hruaituten sorkar thuneitute an thlem a, William Tyndale-a Bible lehlin thar chu khap turin theih tawpin an nawr ta a, a tawp a tawpah chuan sorkar thuneitute chu an thlem thei ta, an hmin thei ta a. William Tyndale-a Bible lehlin thar, New Testament, Thuthlung Thar, English tawnga lehlin chu tuman kawl tur ni lo, tuman chhiar tur ni lo tih thupek an chhuah ta hial a ni. William Tyndale-a chanchin chhiar hian a lungchhiat thlak em em mai a, mihringte kan rinawm loh zia a thil tawnah hian a lo lang a. A thian a kawm ngei em em mai Henry Phillips-a'n a phatsan a, William Tyndale-a bihrukna Sorkar thuneitute hnenah a va report ta a, tichuanin William Tyndale chu man a ni ta. Kan sawi tak ang khan 1536 kum October thla ni rukah chuan Pathian Lehkhabu Thianghlim mi tam takin an lo chhiar ve theihna tura thahnem ngai taka lehlin avang chuan hal hlum a ni ta a ni. William Tyndale a thih hnu kum sawm a lo ral chuan English Parliament-in. English Parliament chuan William Tyndale-a Bible lehlin zawng zawng, England ram huap rorelna hnuai awm zawng zawng kha English Parliament chuan la khawm vek turin thupek a chhuah ta a ni. Chutiang chuan Bible chu an khawm ta ruih ruih mai a, Bible chu an hal ta a ni. Hmun thenkhatah chuan tlang tiat tiat mai hian Bible chu an vawm vum ta, Kohhran hruaituten sorkar thuneitute an hmin tak avang chuan Bible chu an hal ta ruih ruih mai a nih chu. England ram tih dan chu Europe ram then Europe ram hrang hrangin an rawn zir chho ta a. Ram tin maiah Europe ram pumpui maiah chuan Pathian lehkhabu thianghlim chu an hal ta vut vut mai a ni. Chutih lai chuan Europe rama lal pakhat pawhin Bible chu a thupek chhuahin an la khawm ta a, hmun pakhatah an chhek vum ta thur mai a ni. Chumi chu ennawm atan Bible chu an hal dawn ta a, chumi chu rawn hmu turin lal pawh chu a lo kal ve a ni an ti. Chutiang chuan thutthleng nuam tak mai a thu a, Bible an hal lai chu ngun tak mai chuan a thlir a ni. A rorel puite nen chuan Bible chu alh chuai chuai mai a, mei alh leh mei khu te chuan Bible alhna vap te chu van lamah a vawrh chho chuan chuai mai a ni. Chutih lai chuan a rin loh tak maiin Bible chutianga mei alina vana a vawrh chhoh, van boruaka a vawrh chhoh kha kang zo lo, kang kim lo pakhat hi a rawn tla ta a. Chu Lal Bible haltu Lal Malah chuan chu Bible kang bang phek kha chu a rawn tla a ni an ti. Chu chu a han en chuan helai ziak tak mai hi a lo ni ta a. Chumi kang bang a hmuh chu hi ni. Hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang tih Zawlei Saia bung sawmli chang riat thu tak mai hi a mal chungah chuan a rawn tla a ni an ti. Chu a mal chunga Bible kang banga thu ziak chuang chuan Lal chu nasa takin a rawn khawih ta, hlauhthawnna nasa tak mai kha a rawn nei ta a ni. Chuvang chuan Bible alh zawh pawh chu nghak zo thei tawh lovin a pindanah a hlauhna avang chuan a tlan lut a ni an ti hial a ni. Tuna ziak chuanna kha tiang hian Zawlei Sai ziak kan hmu a ni. Sai bung 40 chang ruk atang chang nge kan chhiar chuan mi zawng zawng hlobet ang an ni a, an ropuina zawng zawng pawh phul pangpar ang a ni. Lalpa thaw chuan a chhem avangin hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Mite chu hlobet ang chauh an ni, hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang. Unaute u a van dik em ti rawh u. Mite chu hlobet ang chauh an ni a. Kan ropuina zawng zawng pawimawh a phul pangpar ang lek a ni tih Bible-in a lo sawi te a van dik tak em. Kan nunna te engmah lo mai a nih zia van chiang em tiraw unaute u. Tunlai hrileng rapthlak tak mai hian tumah thliar a nei lo, hausa rethei a thliar lo, kum upa leh kum naupang pawh thliar lo. A tirah kha chuan doctor mithiam ten kum upa Tan a hlauhawm zual bik an hlauhawm a ni an ti a, a ni lo a ni. Tunah chuan he natna in a thawh dan te lo lang chiang zel a, kum naupang te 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 pawh an boral ta tlat mai. Doctor, he nona he hrileng bei leh tura inhlan doctor khawvelah chuan Pathian lo vekah chuan tuna kan rinchhan ber chu doctor an ni ang tirh u, unaute u. Mahse doctor ropui tak tak te pawh he hrileng hian a tihlum zawih Zawih mai ni hi khawvel hmun tin mai a. Chuvangin inhnahna tur hi mihring hian kan nei reng reng lo Pathian thu lo ah chuan. Kan ropuina zawng zawng te phul pangpar ang mai a ni a ti. Hlobet chu vuai a, a par chu chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuain a awm reng ang. Pathian hming fakin awm rawh se. Mihring te chu ral thin mah ila Pathian thu chu chatuain in a ral ve dawn lo tih hi a van thlamuan thlak em. He lehkhabu thianghlim aiin Pathianin thutiam tam tak min hnutchhiah a, ka lo kal leh ngei dawn a ni tih te, amah ring a rinawm taka he leiah hun lo hmang a, thihna thlanmual a liam zawng zawng te pawh Lalpain chatuan a nung turin a kai tho leh dawn a ni tih thu min tiam te hi chatuan chatuan a ral ve thei lo a nih chu kan Pathian thu chu Pathian hming fakin awm rawh se. Van thlamuan thlak em ti rawh u. Chuvangin unaute u Zainah hian Leiah hian engmah inghahna tur kan nei lo. Kan nunna te, kan ropuina te, kan mawina te, kan sum leh pai hausakna zawng zawng te pawh hian min chhan thei lo a ni tih hi i chiang thar leh ang hmiang. Chatuan chatuan a awm reng tur Pathian thuah hian i inhlat ang u hmiang tiin Lalpa Isua hmingin zaina kan insawm nawn leh duh a ni. Kan Kohhran chanchin tlem te an chhui ta ila. Seventh-day Adventist Kohhran hi Kohhran dang u leh naute, rinna u leh naute, he kan thuchah min lo ngaihthlak saktu te in awm a nih chuan a ngaihthlak dan min lo thiam sak hram khan ngen cheu a ni. Seventh-day Adventist Kohhran a lo chhuah chhoh dawn khan kan parnial ho kan tiang chu kan hmahruai ho kan sul sutu te kha Pathian thu Taima tak a zirmi vek an lo ni. Bible te an zir thin, an chanchin kan chhiar chuan a ngaihnawm em em mai a. Zanah te an zir ho ta a, mut zai reng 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 loin mutna chang hre lo khawp ten Pathian thu an zir ho thin a ni kan hruaitute kha. Chuvang chuan mite chuan Seventh-day Adventist Kohhran dintu kan hruaitute kha People of the Book tiin an lo ko hial a ni an ti. Kan rawngbawltu mi kal hmasa tam tak te zingah pakhat hming han tarlan ka duh a. Seventh-day Adventist ten America leilung kana ram pawna missionary thawk hmasa ber record kan neih Jane Andrews kan tih thin John Nevins Andrews a hi mi duhawm tak mai a ni a. Bright tak mai a ni bawk a. Bible hi Tawng chi sarih in a chhiar thiam a ni an ti. Pathian tan rawngbawl in a hlan a, hun lo tak maiin kum 50 leh pali mi a niin a boral ta a, TB natna avangin a uiawm em em mai a ni. John Nevin Sanriu a chanchin ka chhiar a, ka thinlung khawih tak mai pakhat chu Bible hi kawm ngei em em mai a, ngun takin a zir thin a, a chhiar thin a, Pathian thu te hre em em mai a. Amahin a chanchin a sawina pakhatah chuan Thuthlung Thar bu hi bo vek mahsela a bul atangin ka ziak chhuak thei ang a ti an ti a ni. A van ropui em tiraw u. Chutiang chu unaute u kan kohhran hruaitute kha an lo ni thin a ni. Vawinia Seventh Adventist kohhran member te hi People of the Book, Bible ngaina em em, Bible chhiar taima thin kan la ni em le tunah hian. He hun hnunung tawh takah hian Bible chhiar ngai lo kohhran member te kan lo nih chuan Lalpan hun tha min pek lai hian a tlai hma hian hun tha kan la neih lai hian Pathian thu Kaltlangin Pathian i pawl ang u hmiang tiin Lalpa Isua Krista hmingin ka sawm ngawih ngawih duh cheu a ni. Nimin khan Burma lam atangin phone ka dawng a, kan inbia a, chuta kan thusawi pakhat chu hei hi a ni. Tuna khileng rapthlak tam i Covid 19 hi China ramah Wuhan khawpuiah America scientist te leh America sorkar leh China sorkar te inthurualin a Engemaw lab pakhat a laboratory ah an siam a, indona tur kan ti a mi niang, indona tur hmanrua chemical weapons siam an tum a, chumi an siamna ah chuan an lo ti leak palh a, chuvangin hetiang hian hri a leng ta vak mai ni an ti a, chungte chu ah document ang renga YouTube lamah te pawh dah an awm a nih mai thei a ni. Chu ka mi biak chuan min zawt a, I lo ngaithla ve em khang thu te ka min tia, E, ka ngaithla lo ka ti. Ka ngaithla lo, ngaihthlak pawh ka tum lo tiin ka lo chhang a. Tin, vawiin khan ka mi rin tak mai pakhat nen kan inbiakna ah America ram pawn a awm tho a ni a, Chumi chungchang pawh chu kan sawi leh a, ani chuan chung conspiracy theory kan ti dawn emi niang, ka tan chuan ni tlat mai. Chumi chu a awi thu, kei chu ka awi asin tih thu kha a sawi a ni. Mak ka ti em em mai a, ka mi rin tak maina khatiang a awi thei a kha. Kei chu ka awi lo a ni ka ti. A chhan chu hei hi he virus hi Laboratory-ah doctor ten ngun takin tunah hian an zir a, natna hrik dik tak a ni. Natna hrik dik tak a nia, nunna pawh a nei a ni, tihhlum tul a ni. Chunga a thih theih dan tur kan inzirtir a, a tihhlum theih dan tur te, kut silin emaw eng eng emaw a tihhlum theih dan tur kan inzirtir a ni. Hetiang anga khawvel mihring thiamna hian tur te chu siam thiam teh meuh mai. Indona atan, hmanrua leh ralthuam atan. Mahse hetiang nunna nei nanna hrik hi chu mihring hian nunna nei hi siam thei lo tih hi Pathian thu atang kei chu ka chiang a. Chuvang chuanin titi leng a tam a, thusawi a tam a, hei hi China sorkar leh America inkawp an siam chhuah a ni tiang vel mai mai te mi tam takin an buaipui a, hun hi a uiawm ka ti em em mai unaute u. Chuvang chuan Kohhran member zawng zawng te, he kan thuchah lo ngaithlatu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin ka han infuih duh chu. Chutiang thu tul lo mi zel din thu ang mai mai ngaihthlak nan leh chhiar nan hun sen ai chuan Pathian pawla tawngtai nan leh thu thianghlim chhiar nan te Hun nunung chanchin a bik a, Pathianin hun nunung tana min pek zawh leh lehkha ziak te chhiar nan chhiar nan te hian hun i hmang tam zawk u hmiang tiin Kohhran member zawng zawng leh thuaithlatu zawng zawng te ka infuiin ka inngen duh a ni. Pathian lehkha thu chhiar lo leh Bible chhiar lo, tawngtai nana hun hmang lo a, chutiang mai mai thil tu lo hun kan khawr al nih chuan Pathian pawi pawh kan sawi ngei ang tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. Tunah ka test mi Chumi engzawma kan sawi duh chu he rileng emaw chang chuan rilru chu rawn luah thin e, luah loh pawh theih loh khawvelin kan buaipui tak meuh meuh a ni tawh a tunah hian. Mahse, khawvel pumpui kan thlir kohhran te ka thlir a, he rileng avang hian biakinn kan pan khawm thei ta si lo, kan inhmu thei tawh bawk si lo. Hetianga YouTube kaltanga live stream leh Zoom kaltlang ringawt chauhin Pathian pawlna kan nei ho thei ta si a. Kohhran member te kan rinna te chuai anga a tla hniam ang em le? Pathian kan lo hlat phah mai ang em le tih hlauhthawlna te ka thinlungah hian phurrit a lo thleng a ni. Chungte chuan min delh a. Tina bakah Kohhran member te hnena thupuan chhuah tur hemi zawhah hemi zawhah chumi chu ka sawi ang tih Pathian hnen atangin Ka thinlungah thu a lo thleng zut zut mai a, chu ngaihtuah nan leh Bible chhiar nan hun tam tak ka sen, ka hun zawng zawng ka tiang chu ka sen avangin he hrileng avanga titi leng vak vel hian min ti buai ve lo a ni. Chutiang ti tur chuan Kohhran member zawng te ka sawm duh cheu a, thil tul lo, kan rin a ti chak tur pawh ni lo, thlamuanna min pe tur pawh ni lo, Chhiar leh en leh thlir nan hun hman ai chuan he chatuan na thu chhiar nan hian hun i seng u hmiang, tawngtai nan hun i seng u hmiang tiin Lalpa Isua Krista hmingin thalem ngai te ka infuih a ka inngen leh duh a ni. Kal zel ila, engvang nge Bible chhiar, engvanga Bible chhiar tur nge kan nih tih hi thu pathum zainah hian kan en chho dawn a ni. Pakhatnaah chuan Bible chhiar tur kan nihna chhan chu Bible, Pathian lehkha thianghlim chhung han chatuan nunna a awm a ni. Pathian lehkha thu ngei tihian min hrilh. Zawhna lehkha thawn pakhatna bung khat, chang khat atang chang hnih leh chang li i lo chhiar ang u. Nunna thu a tir ata awm kha chu chatuan nunna Pa hnena awm kan hnena lo lang chu kan hrilh cheu a nih hi. Tichuan, kan lawm a kim theih nan heng thute hi kan ziak a nih hi. A van mawi em! Johana te kha chatuan nun Lalpa Isua in a pek a chu chiang taka changtu an ni a, chu chatuan nunna an chan chu kan chan ve theih nan Kan lawm a kim theih nan heng thu te hi kan ziak a ni. Chatuan nuna an chan a chu Pathian ka Thianghlim chhung han min lo ziah chhuah sak a. Chu chu zir leh chhiar turin min duh a ni. Hetiang hian Lalpa Isua ngeiin aman a lo sawi. Chanchin tha zawn a bung sawm pasarih chang thumah khan hei chatuan a nun nan e, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi. Unauteu, Chatuan nunna kan chan theihna tur chuan Lal Isua Krista, nang Pathian tak chauh leh tir Isua Krista hria tih ang khan Pathian tak chauh leh chu Pathian takina a tirh Lal Isua Krista hriat hi chatuan nun kan chan theihna tur chu a ni. Anih chuan chu chatuan nunna kan chan theihna tur Isua Krista chu engtin nge kan hriat theih ang tih kha i en chhunzawm teh ang. Isua thusawi zel a ni. Johana ziak ve bunga chang 30 pakuah khan, Pathian lehkha thu inchhiar ngun thin a chhunga chatuan nuna awm a inrin avangin chu lehkha thu chu ka chanchin hriattirtu chu ni si a. Unaute u, Lal Isua Krista chatuan nunna hnar chu engtia kan hriat thei ang? A chanchin ziahna bu, Pathian lehkha thu inchhiar ngun thin a chhunga chatuan nunna awm a inrin avangin a dik a ni. He lehkhabu thianghlim chhungah hian chatuan nunna a awm a sen. Chu chu Isuain chu lehkha, chu lehkha chu ka chanchin hriattirtu a ni si a. He chanchin kan chhiar hian, he lehkhabu thianghlim kan chhiar hian, Lalpa Isua chanchin chu kan lo hre zual zel dawn a ni. Bible hi maw sawi tur a tam lutuk. Bu tin mai bu 66 a awm a, heng bu 66 hi Lal Isu Krista chanchin hlir ziahna a lo ni tak meuh mai a ni. Genesis ah chuan Isua chu siamtu a ni, min kawhhmuh. Exodus ah chuan Lal Isu Krista chu kan kal hlen kut ber a no ni tih min kawhhmuh. Chutiang chuan Leviticus chuan Isua Krista hi kan puithiam a ni tih min kawhhmuh. A mal te te kan en khan ziak tin mai butin mai hian Isua min lo kawhhmuh vek avang hian he lehkhabu hi chhiar tur Isuain min duh a ni. Kan tlantu hian hei hmun tak kan zir a kan chhiar chuan maw chatuan nuna kan hmu dawn. Tunah pawh unaute u, he kan khawvela hrileng Covid 19 avang hian mitin mai an thla bar a ni. A thla bar thlak reng asin. Mahse maw Ka sawi tawh, ka infuih tawh ang khan chanchin tul lo chhiar nana hun sen vak ai chuan maw he lehkhabu thianghlim i ngun takin chhiarin Lalpa pawlin hun hmang ila. Thlabarna ata min chhan chhuak asin he lehkhabu hian. Hemi chhungah thlamuanna a awm a ni, chatuan nunna a awm a ni. Lal Isua Krista thil tih mak tak mai kha thil a ne lo thaw leh hnu khan Isua a rawn inlar a. Keliopate thiam dun Emau khaw kawnga an Emau khua an panna kawngah Isua rawn lar tih kan hriat kha. Lal Isua Krista chuan amah a ni tih kha a insawi duh lo. An hriatthiam loh, an hriatthiam mai theih loh turin a inbawl danglam te pawh a ni ngei ang. Tuna screen a ka dah ang hian duh ni sela chu Lal Isua Krista khan thil mak tiin Messia a nihna kha a lantir thei. A ser te pawh entir thei bawk ang chu ti rawh u. A taksa hliam ser te kha chung chu Isua in ti lovin Pathian lehkha thu a zirpui ta daih mai a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 27 ah khan tihian kan hmu, Mosia leh Zawlnei te zawng zawng lehkha a tan a. Pathian lehkha zawng zawnga ama chanchin ziak apiang chu anmahni a hrilhfiah zel a. Unau duh tak teh u, naktukah pawh helam hawi deuh tho Isua kan zawn dan tur kan zir dawn a Pathianin sermon thar min pek. Naktuk chuan Divine Service ah puan chhuak a tum a, Zaina pawh thinlung taka min tawngtaipui turin Kohhran member te leh ngaithlatu U leh nau zawng zawng te ka ngen nawn duh cheu a ni. Isua hian amah kan hmuhna tur, amah kan zawnna tur chu Bible zel ah hian Isua hian min kawh hmuh a ni. Tunah pawh kan mamawh em em thlamuanna, Pathian thlamuanna chu hetah hian Isua'n a lo dah. He thu hi a nung a ni. Lehkhabu pangngai ni lo Bible hi. Chatuan nuna thu inziahna a nih avangin thlamuanna dik tak hetah hian a awm a ni. Tuna kan chhiar takah khan Mosia a ti ta. Mosia lehkhabu chu Genesis atangin Deuteronomy bunga leh Joba bu te, Zawlnei ziak zawng zawng te, Pathian lehkha thu zawng zawnga a chanchin an ziahna kha Genesis atangin Lal Isua Kristain Kleopa te thian dun kha a zirpui ta a ni chu kawngah khan. Chu chu Lalpa Isua Kristan amah Kan hmuh dan tura a duh chu a ni tlat mai a ni. Hetiang hian hun nunung tana Pathian mi hman ropui tak chuan lehkhabu hming Sabbath School hnaah thurawn te tih lehkhabu phek 17 Mizo in lehlin kan nei tawh a, hetiang hian kan hmu a ni. Nu leh pa te u rei tak in lo ngaihthah tawh kha chhunzawm leh turin ka ngen tak meuh che u a ni. Nangmahni ngeiin Pathian lehkha thu chu zir ula, in fate pawh he thu thianghlim zir tur hian tanpui ang che u. Fuihna pawimawh tak van ni em tir u. Nu leh pa deuh rei tak in lo ngaihthah tawh kha chhunzawm leh tur hi ka ngen tak meuh chu. Zan thu ngaithlatu Kohhran member nu leh pa zawng zawng te leh ngaithlatu u leh nau zawng zawng te, tun hmain Bible ngun taka chhiar thin kan lo ni mai thei. Mahse hun engemaw ti atang khan chung Kan lo tih thin chu kan lo thlah thlam tawh te pawh ni mai thei. He fuihna thu hmang hian insiam thar leh in tan i la thar leh ang awm rei tak in lo ngaihthah tawh kha chhunzawm leh turin kan lo tih thin, kan lo bansan tawh, kan lo ngaihthah tawh kha i chhunzawm leh ang hmiang tiin Pathian lehkhabu thianghlim chhiar hi i chhunzawm leh ang hmiang tiin Lalpa Isua hming ka insawm tak meuh meuh a ni. Ti hian a sawi kha, Nangmahni ngei Pathian lehkha thu chu chhiar ula, zir ula, in fate pawh he thu thianghlim zir tur hian tanpui ang che u. Kan fate hi kan tanpui a tul a ni. Kan tanpui a tul a ni. Zawhna ka siam duh. Tunlaiah hian cell phone in ringtute khawih buai em em mai a, kan chhungkua ah ka fa ten Pathian lehkha thu ka chhiar keuh keuh lai nge ka hun awl neih ang ang a, Pathian lehkha thu ka chhiar thin nge an hmuh tam zawk cell phone ka khawih tih te pawh hi zawhna pawimawh tak a lo ni ta. Chuvang chuan Kan tih dan zel, kan hun hman dan zel, kan nun dan zel kan faten min rawn zui tur an nih avangin tunah hian Pathian chhiahhlawh leh min fuih ang hian Pathian lehkha thu chu zir ula in fate pawh he thu thianghlim zir tur hian tanpui ang che u a lo tih ang hian tan ila thar ang u hmiang. Rei tak kan lo ngaihthah tawh kha i chhunzawm leh ang u hmiang tiin ka insawm tak meuh meuh a ni. Mathai mung 13 chang 44 ah Lalpa Isuain ti hian a sawi. Vanram chu lo ro phum ruk ang a ni. Chu chu miin a hmu a, a thuk ru a, a lawm avangin a neih zawng zawng chu a va hral a, chu lo chu a lei ta a. Vanram chu ro phum ruk ang a ni, a ti. Lalpa chhiahhlawin Krista tehkhin thute phek 71 nah khan min lo fuih. He tehkhin thua rosum awmna ram hi, rosum awmna ram hian Pathian lehkhabu thianghlim i entir a, chanchin tha chu rophum ruk a ni, a ti. Hetah hian rophum ruk a awm. Hei Pathian rophum rukna ram khan he lehkhabu thianghlim i entir a, a chhungah khan chanchin tha chatuan nunna kan tih chu a awm a ni tiin min lo hrilhfiah sak a ni. Helai hian unaute u rophum ruk hai chhuah tur tam tak a awm asin. Bible chhiar lo te hian nikhat hun te i liam tir suh ang u. Chawlhkar tel te Bible chhiar loin kan hun i hmang liam suh ang u. Pathian lehkha thu tel lo hian chakna kan nei lo. Kan sawi chho zel dawn a ni. He lehkhabu thianghlim, Bible thianghlim vangin mi tam tak tihhlum an lo ni a. Heng chanchin te hi kan hre fo tawh awm e. Bible tluka mite ngainat hlawh, mite huat hlawh lehkhabu hi a la awm ngai lo. Khawvelah hian he lehkhabu thianghlim avang hian mi tam takin an nun an hloh a, thah tihhlum an tawk a. He lehkhabu thianghlim avang vek hian mi tam tak chuan mi an tihlum ve thung bawk a nih chu. Chuvangin he lehkhabu thianghlim hian mihringte hi kawng hnih hian a thliar phawk mai nih chu. Mi tam takin a ngaina em em a, thenkhatin an haw em em a, thenkhatin an thihpui a, thenkhatin he lehkhabu thianghlim vang hian mi nunna an lak phah nih chu mawle. Eng lamah nge nang leh kei hi kan tan dawn? Nang leh kei hi he lehkhabu thianghlim kan kawl avang hian emaw Bible ka chhiar avanga tihhlum tur thupek hi sorkar atang te rawn chhuak ve ta se. Tunge Bible chhiar lui ngam ang le? Zawhna pawimawh tak a ni ta a ni. Video pakhat en lawk tur ka rawn dah a, kan en thei turah beisei ila i lo thlir ho lawk ang u. 当我看到这本书， 我都看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们， 他们的血和泪换回来的。 这是我们教会这个时候最需要的， 真是我们最需要的书。 Bible nei an chak em em mai an hmu ngai lo a, an han hmu chu an tap zawih zawih mai a ni. An lawm em em Pathian lehkhabu thianghlim a bu an kut an han keng mai te chu an lawm vangin an tap an mittui tla an fawk ngawih ngawih mai a nih hi. Hetiang taka Communist sorkar Kristian te zalen taka Pathian in biak theih lohna hmun Bible harsa taka phur luh tulna hmunah te Pathian lehkha thu mi in an ngaihhlut em em lai hian nang leh kei hian Pathian lehkha thu engtin nge kan ngaih ve le? Kan duh ang ang a chhiar theih turin kan nei a unau te u. Hun tha kan neih lai hian. Pathian thlamuanna dik tak chu a thu thianghlim atang hian kan zawng dawn lo mi tiin ka infuih duh a. A pahnihna kal ta nun thianghlim a nung nun ti thianghlim tura thil tih theihna he Pathian lehkhabu thu thianghlim chhungah hian a awm a ni. Hebrai bung li chang 12 ah khan Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, Thilung a ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni, a ti. Helai ziakah hian tawngkam pathum pawimawh tak mai rawn tar chhuak a duh chu, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling, ngaihtuah leh tum te a tih hian Pathian leh ka thuna sawi fo, rilru, taksa, thlarau a tih, kan thlarau nun, Pathian kan dawrna nun te, ruhtuah leh thling kan tisa te leh ngaihtuah leh tum te te kan rilru zawng zawng te a lo hrisel theihna turin, a lo chak theihna turin Pathian lehkhabu thianghlimah hian thil tih theihna a awm a ni, a lo ti a nih chu. Tun lawka kan tarlan tak lehkhabu Sabbath School hna a thurawn te tih bu phek sawmpangana chuan hun i nung tana Pathian chhiahhlawi tiin min lo ziah sak a ni. Pathian thu zir tha peih lo reng reng chuan Kristian nun tha famkim hi an nei thei ngai lo vang. Krista chanchin zir chiangtu chuan ama nungchang tla bal lai te a hmu chhuak ang a. Krista nen an in-an loh zia chu a hmuh chian em avangin nasa taka a nun chu a danglam loh chuan Krista zuitu a ni thei lo tih a hmu chiang hle ang. Tichuan, a mi ngaihsan em em Krista an chakin a inzir belh zel bawk ang a lo ti. Van ropui ve aw! Pathian lehkha thu zir peih lo reng reng te chuan Kristian nun tha famkim hian nei thei ngai dawn lo te. Unau teu Bible ngun taka kan zir loh reng reng chuan Krista ana nungchang kan nei thei lo. Hei a chiang em em mai ni. Rawngbawltu pakhat chuan hetiang hian a sawi a, Bible chhiar lo a ni hnih thum chawlhkar khat Pathian thu chhiar miah lo a awm a, rinna ka chak ngai rengin ka chak a ni ti apiang chuan dawt an sawi a ni ti tawp mai a ni. A dik em em mai. Kan tawngtai hian kan sawi thin ang khan kan tawngtai hian kan duhzawng tin reng te Pathian hnenah kan sawi thin a. Pathianin kan hnenah thu sawi ve a duh a ni. Hmanlai chuan Thutlung lei hun lai te chuan kan hriat angin Genesis ah te direct in Pathian in mi a be thin a. Bawhchhiat hma phei chuan amah ngei lo kalin thlahtu bul te nen an inpawl thin tih kan hria, an inkawm thin. Sualna avanga Pathian leh mihring ka lo inthen hnu khan Pathian in zawl nei te hmangin a rawn dawr thin. Mahse Pathian lehkhabu thianghlim tunah kan lo neih hnu chuan khatianga Pathian aw direct a hriat kha Kan tan Lalpan tul a ti tawh lo. Tah hian a aw min lo hnuchhiah sak tawh a, a kam chhuak atan min lo ziah sak tawh a, chu chu chhiara Pathian aw ngaithla thin turin min duh a ni unaute u. Thil dang Bible chhiar hun ka nei lo kan tih te pawh hi maw ngun tak kan ngaihtuah chuan mithiam ten an sawi angin kan ngaih pawimawh tan hi chuan hun hi kan nei khawp mai. Hun ka nei lo kan tih chu kan ngaih pawimawh tawk loh vang a ni. Chuvang chuan Pathian aw kan ngaihthlak theihna thu thianghlim atang hian nitin Pathian aw i hre thin in i ngaithla thin ang u hmiang. Krista nen an loh zia a hmu a hmuh chian em avangin nasa taka a nun chu a danglam loh chuan Krista zuitu a ni thei lo tih a hmu chiang hle anga a tih kha. Pathian lehkhabu thu kan chhiar ngun poh leh Kan hriat loh laiin maw hei hi Bible hmun taka chhiar zawng zawng nen in experience ngei ang tih chiang takin ka sawi ngam a ni. Keimah ngeiin ka pal tlang ve a nih tlat avangin Pathian lehkha thu ngun taka chhiar hian kan hriat loh laiin thlarauin min lo ei a, thlarau thianghlimin min lo pawl a, min lo hruai a. Kan tlin lohna leh kan fel lohna inhmu chhuakin Pathian fel zia tura zawl nen a sawi ang khan Lal Isu Krista an chak ngawih ngawihna thinlung hi mihringah hian Pathian hian a rawn siam zel mai ni. Chu chu Pathian thu thianghlim Bible thil tih theih nen tlat mai ni. Hemi chungchangah hian tun hnaia ka mi ngaihsan thar em em ai chanchin tote han sawi lawk ka duh a. Pastor HMS Richards-a chanchin hi ani hi Seventh Adventist Kohhran chuan hre lo kan awm awm lo ve. Baptisma ka chan hlim khan rei lo ah ka hre ve nghal mai a, mahse ngun takin a mimal chanchin ka lo chhiar ngai lo va. Tunlai khan ka han chhiar ve a, ka thinlung mi hneh em em mai ni Pastor HMS Richard chanchin hian. A nuna mi hneh lai ber mai chu Bible a chhiar nasat em em kha a nia. Pathian lehkha thu hi Pastor HMS Richards hian kum a lo thar apiangin a tia chanchin ziaktu chuan Genesis atangin thupuan thleng hi vawi khat an chhiar chhuak phawt a. Chumi hnuah chuan a bul atangin a chhiar leh a ngun takin a zir a chhiar a, chawl lovin Bible hi kum khatah hian vawi tam tak a chhiar chhuak a. A dam chhung phei kha chuan a vawi za tel Bible hi a chhiar a ni an ti. A chanchin chiang taka amah ina a sawi ziak chhawngtu chuan Thuthlung Thar bu phei hi chu thla tin vawi khat Thuthlung Thar bu hi a chhiar chhuak a ni an ti a nih chu Pastor hian a va entawn tlak ve aw ka ti a. Engtin nge a chhiar thei ang tih ka ngaihtuah a. Thuthlung Thar bu 27 thla khat chhungah chhiar chhuak thin a. Chu bakah Bible chhiar pangngai kha a chhiar bawk si. Rawngbawlna a ko in kha thawk mek bawk a. A va chhiar nasa awm ve aw ka ti. Mahse a chanchin ka chhiar zel nah chuan chutiang taka Pathian leh Thianghlim a chhiar vang chu ni ngei ang le. Pastor HMS Richard a bula awm te hian a thusawi ngaithla te hian an ti Lal Isua Krista awmpuina in feel thin an ti nia mawle. Isua awmpuina an zingah an bulah khan Lal Isua lo awm ve ang hian mitin mai hian an hre thin an ti. A ni dawn lutuk unaute u. Lal Isua Krista a hnaih em avangin Isua nungchang amah nem kai nia Pathian Thlarau Thianghlim a chenchilh nasat lutuk avang khan a bul hnai awm te kha miten nuam an ti em em mai a. Isua bula awm ang hialin an bulah Isua awm ve ang te khan a bul hnaia a rawngbawlpui te member te chuan an hre thin an ti. A chanchin ka chhiar hian te ka inti em em mai a. A Kohhran te hmaah testimony ka sawi tawh te pawh in hria ang a. Pathian a lawmna thu taka ka han chan nawn leh khan ka tleirawl laiin Pathian a piantharna dik tak Thlarau Thianghlim a piantharna ka chang tawh a. Tichuan hun a lo kal zel a, he thu taka pianna ka rawn chang nawn leh ta a. Pathian thu a ka tui hal em em mai a. Tum khat chu rawngbawltu pakhat Pathian thu ka zawt a. Ka beisei, ka thu hriat thiam lo a chu min hrilhfiah thei lo a ni. A pawi ka ti a, na ka ti em em a, ka thinlung khan chu pastor chu denna te ka lo nei hial a ni. Aw, pastor ni si anga tia min hrilhfiah thei lo. Pastor ni ve ila chu aw, Bible te ka vawng ang male tiin ka rilru, ka thinlung chhuak ka lo sawi hial a. Mahse hetiang hian full time in rawng kan han bawl ve a, tunah phei chuan hei kum riat kum kuana a lo ni ta full term a kan inhlan ve na pawh. Mahse Pathian lehkhabu thianghlim te hi Aw, ka chhiar tur tluk hian ka lo va chhiar tawh lo em tih hi Pastor HMS Richard-a chanchin ka chhiar atang hian a te hi ka inti em em mai a ni. Pathian hian tawngtaiin ka inhlan a, Lalpa, Pastor HMS Richard ang hian i thu thianghlim hi ka chhiar ve dawn. Chhiar ve ka duh a ni. Khawngaih takin min tanpui rawh ka ti a. Pathianin min awmpui a, ka hlimin ka lawm em em mai a chanchin ka chhiar atang hian Bible hi tun hma zawng aiin ka tiang chu he pastor chanchin hian min ti hlim min ti lawm em em mai a, entawn tlak a ni tak meuh meuh a ni. Ka member duh tak te u. Lalpa Isu Krista thisen zara ka hmangaih te leh min hmangaih em em tu te u, he khawvel hun hmawr tawh tak maiah hian engemaw ti mai mai kan hun hi i khawh ral suh ang u. Chatuan nunna inphumna he Pathian lehkhabu thianghlim hi i ngaina ang u. Ṭhahnem ngai takin i chhiar ṭhin ang u. Lalpa Isua Krista nama chanchin ka chanchin ziakna a ni a lo ti a kha ngun taka chhiar i zir ṭhin ang u hmiang. Chuta ṭang chuan Lal Isua Krista an chakna kan lo nei zel ang a, Krista an a nungchangah kan lo ṭhang lian zel dawn a ni. He sermon ka buatsaih pawh hian Kohhran member zawng zawng te ka mitthla in ka rawn ngaihtuah cheu a. Tute nge Bible chhiar anga tute nge chhiar lo ang tih te ka ngaihtuah ang. Pathian lehkha thu leh Pathian ah lo chuan himna kan nei si lo a. Kan hun hi ka maw ti mai mai in kan khawr lang tih ka hlau em em mai a. Chuvang chuanin mittui nen Pathian hming ka ngen duh cheu a. Pathian leh Bu Thianghlim hi i zir ang u hmiang, i chhiar ang u hmiang. Kan lo thlah thlam tawh a kha i chhunzawm leng u hmiang tiin Lalpa i sawmin ka insawm duh a. Zanah pawh hian kan sawi zawhah hian inhlanna buatsaih thain ka hria a. Pathian leh ka thu ngun zawk a chhiar turin Pathian hnenah kal inhlan theih theuh ka beisei em em mai a ni. Pathian thu loin nunna kan nei lo. Isua ah lo chuan nunna kan nei si lo a. Kohhran pumpui tan tuktin kan tawngtai thin a ni, tin kan chhungkuan kan tawngtai thin a. Kohhran member te pawhin min tawngtai pui zel turin Lalpa i sawmin ka ngen duh cheu a. Kohhran hma kan in ngen thin ang khan kan kohhran hi tawngtai kohhran nih kan duh kan tih kha ti rawh u. Ko tawngtai kohhran nih kan duh a. Bible chhiar kohhran nih te pawh kan duh a ni. Ka thu nung bara lut ta ila. Pathian lehkhabu thu hi engvanga chhiar tur nge kan nih? Hnehna nun kan neih theihna tur a ni. A pakhatna chatuan nunna a awm, pahnihna nun tithianghlim tura thil tih theihna a awm a. A tawp berah chuan hnehna nun kan neih theih nan a ni. Efesi bungruk chang 12 leh 13 ah khan kan buantei tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual awm ho te an ni zawk e. Chuvai ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawh in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u, unaute u. Ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh ni tha lo chu kan tawng chho mek a ni ti rawh u. Ta ka sawi tawh ang khan nimin lama ka mi biak nena kan sawi ah chuan Sunday law a lo chhuah hun tak tak tur Pathian chhiah lawn a lo puan lawk i lo thlen hunah chuan a van rapthlak dawn ve aw an ti a ni. A van rapthlak dawn ve aw. Tunah mah hetiang khawp hian rethei thlak kan ti a. Tih luihna kan duh anga Pathian kan biak theih loh hun a lo thlen hunah phei chuan a rapthlak dan tur zei mihringin a suang tuah pha lo. Chuvangin ni tha lo ah chuan in do zawhna tur le ti. Ni tha lo chu kan rap chho mek a nih hi. Tum khat chuan ti Brazil ramah khan Salvador khawpui ah police officer ho infiamna ah tel turin police officer 46 bus an hire a, an kal angin ti. Vanduai thlak tak mai kawng an thang mek lai chuan misual pali in car pahnih an motor an bus chu an lo dang ta a, kal ngaina awm tawh lo. Driver chuan, E pu te u, ti ngaina awm ta lo hei. A ti a. Bus a han ding chiah mai chu chu misual pali te chu bus chu an rawn zuang lut ta silai phawrh in, in nei zawng zawng kha phawrh rawh u tiin in nunna chan in duh loh chuan in nei apiang min pe ru tiin an rawn suam ta a ni. Chu misual te chuan bus chhung an han lut chu an rin loh tak maiin police officer Hli mai 46 lai mai thu an han hmuh chu mak an ti em em mai ni. An phawk lawk a, amaherawh chu engmah tih theih an lo nei lo. Engvang nge? Khami ni khan infiam tur mai a kal a nia vang khan ralthuam pakhat mah tuman an lo keng reng reng lo mai ni. Police nih ringawt te, uniform hak ringawt khan Khami nih khan a chhan him zo ta reng reng lo mai ni. Chuvangin Kristian nih ringawt hian unaute u min chhan him zo dawn lo va, Pathian ralthuam a thu thianghlim hmanga kan inthuam hi van tul em? Pathian chhiahhlawh in indona ropui phek zanga 21 naah khan tawngtaina leh Pathian thu zirna thlahthlam tura a hruai theih zawng zawng te chu a do hneh vek dawn tih Satan-an a hre kiau a. Chuvangin mite rilru bual aa turin thil engemaw a phuahchawp thar reng mai a ni. Phek zanga 93 naah Bible thu tak kulh bang atana hmangte chauh lo chu inbeihna nunung ber rapthlak takah chuan tumah an ding zo lo vang. Lalpa Isua ngeiin a lo sawi lawk ni unaute u, he Pathian lehkhabu thianghlim hi kan rinna tehna, kan kulh bang atana kan hmang lo a nih chuan Setana bumna rapthlak tak mai Lal Isua Krista leh Setana indona vawr tawp a lo thlen hunah hian tumah an ding zo dawn lo a ti. Chu unaute u, hei kan kulh bang a nih a ngai a nih chu. Hnehna nun a vawr tawp a kan chan theihna turin Pathian lehkhabu thianghlim hmang hian he ralthuam hmanga kan lo inthuam hi a tul em em mai a ni. Marka bung 11 chang 13 ah khan Lalpa Isuan tihian a lo sawi a, Tin, an hruai cheu a, an man tir hunah cheu chuan enge ka sawi ang tiin ngaihtuah lawk suh u. A hun takah chuan a hriat tir cheu apiang chu ngei chu sawi zawk rawh u tiin. Pathian chhia law sawi ang kan hma hun rei lo te ah tih dana hun a lo la thleng dawn a, kan rinna avanga fiah leh man te niin sorkar rorelna te hruai kan la ni dawn a nih chu. Chu hun thil lo thleng tur chu Isuain a lo sawi lawk vek tawh a ni. Enge ka sawi ang tih ngaihtuah suh u, a hun takah Pathianin sawi tur rawn pe mai dawn cheu ni a ti a nih chu. Mahse mi chungchang hian Pathian chhiah hlawh in ti hian thuchah min lo hnuchhiah tlat mai. Sabbath School hma thurawn te vek phek 32 nah khan Krista chhiahhlawhte chuan an rinna avanga rorelna hma hruai an nih huna sawi tur lo buatsaih lawk suh se. Pathian chuan a tul hun chiah taima taka Bible an lo zir tawh chu an rilru a rawn lantir mai ang. Mahse, an rilru chu thutak hmanga an tih khah peih lova. Krista thu chu an hriat tam tawk loh bawk chuan Thlarau Thianghlim chu an rilrua Pathian thu rawn hriattir turin an beisei thei lo vang. Pathian rorelna hma kan din huna kan sawi tura chu a thu thianghlim kan lo chhiar ang zel khan a hun te a Lalpain a hun tak a mi rawn pe mai dawn a ni. Tuna Pathian chhiar lohna sawi ang khan Kan rilru chu thutak hmanga kan tih khah peih lo a, Krista thu chu kan hriat tam tawk loh chuan Thlarau Thianghlim in sawi tur min rawn hriat tir kha kan beisei thei dawn lo a nih chu unau teu. Chungah chuan Pathian lehkha thu lo chuan kan tan himna a awm lo. He hun nunung tawh tak maiah hian Pathian lehkha thu chhiarin tan i lai u hmiang tiin Lalpa Isua hmingin kan infuih mawlh mawlh duh a ni. Kan chang thlan zinga mi pakhat kha chhiarin ti tawp ila. Isai bung 40 chang 7 chang 8. Mite chu hlobet ang chauh an ni. Hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang. Pathian lehkhabu thianghlim a thu ziak zawng zawng te unau te u chatuanin a ding reng dawn a ni. Lalpan helaia thu min tiam zawng zawng te kan tan a tak a ni. Pathian lehkha thu hi kan himna a ni. Thil dangah himna i zawng suh ang u. He hrileng rapthlak takin mang ang taka min siam lai leh khawvel mi tam tak ten lungngai leh thlabar leh mang anga a siam a, himna hmun hrang hrang leh thil hrang hrang an zawn lai hian he Pathian lehkha thu thunungah hian kan tan himna awm a ni. Chuvang chuan he Pathian lehkha thu thu tak leh thunungah hian kan himna chu a awm avangin he thuah hian himna i zawng ang u hmiang tiin kan infuih duh a ni. Kan thusawi tak te ngaithlatu mipui zawng zawng tan leh ka tan ngei pawh malsawmna a nih theihna turin Pathianin kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Amen.